Welcome to PC Shah's channel. Tui tla hrang uzi ka thla ziak tu zira reng thlei ngai saka en mercy pu lui kan hai vak lo na a lui kal sha tak hi chu mi khuate ang thawin an om ve nual tho fa wang lai ni a hemi kum hian ruwa tu e tam fu mai keima tak hi chu lui kal lama chuan ti thang lo ve tak ka ni a tui po ka hoi vak lo hemi tuma ka kal ve kher kher hi engin nge min mol po ka shelo phur lo na lian tak ka nei ru a ma se ka soi chuak chuang lo thian pathum kan ni a zan ni lek riak tura kal kan ni ka thian te hi ke ai lian le poi sak nei vak lo an ni a ke chu ram hnuaya chuan thil ri leka po ka hoi rang thei khop mai hemi tum hian bomvom tur le len khang te kan keng ani kan kal lama tang rengin ruat la seng seng renga mau patli thavuk vuk bok chungten kal lo tura min ti po chuan tloma kan la a kan kal lui ta thal kha ni ve reng renga lui kan thlen chuan khuwa pola tlai lu tuk lo mi ria buk luya kan ria ka kan ria na bula chuan suar beng cheng deuh hi om nge nge hei chuan buka e rong ka lo bola ka thian te pani chuan sanga vom tur zongin luimong lama min kal san ta a anon hon chuan sanga keji thum ve lai tur hi anon hon ngal pang maya ka phur to khop mai ka ngai that lo na po ka thei hil min der cho kan eya ka nei khama chuan a rep na tur kan siama phur takin ka che sau sawa ka thian te chu tuyan lu na sat deu wangin an muzal chun nar ngal bor bora vai mi te tamte lu nen an mu hil thei chu mak jok takani sanga rep pa chuan eng mo ka ngai tua kwal vak vaka ti chuan ka ngai tu na chu kal thui tual tuala ka ngai te chu thalo ta em le ta a mut po chuak theilo a kha tokin ka thian te chu ka va mel zau thina ka mei tua re ma kan tua thale tur chuan ka thian te chu ka va mel le zawa kan upa ber ti mayang uzi ka chuan chiang em hian thungil etut chung hian min lo en reng mai ni chu vai mi te wanga hara ka ngai maya mei kan tu en chuan a mel chu ka va en chianga a mel atang chuan soifia theilo boina tok ni om tak mel hi apu deuh bering ka ria ma se mi ta khap mi lo wang chuan makka ti a min rap chop chil ta em a ti chuan kan mau thing fom jinga mi chu ka la a buk chua ta chuan ka vori thuaya thian pangura chu phuya uzi ka chu om ngai na la om vung mai ma se nu loka chuan amule tarwai ruaya hemi jan hian ke chu khowar lama kalo ching ve sek ti lo chu kamumeng renga anuam lo ngot mai atu ka kan tho ve le chuan ka soya uzi ka chuan eng marriat lo thu soi chu amak ka ti khop mai ti chuan ke chu len khang kam le tuilu vel po ka thiam ve lo wang chuan buk nga ka min da a luimong lama chuan min liam san le ta a choi khama kalan ni choi ma chuan khuanom lo wangin kan sangharep chu kan urtlanga ni zan lama ka thil mu khan ka ngai ti tha thei ta reng lova uzi ka ringot chu ka mitthla chama ka thian te ka lo zui ve lo chu ka in chir nu no khop mai thian pangura chuan chonu hera chuan an sanghaman chu ronda a ke in ka lo rep ve nga la ani chu ka le ngal maya keima chuan buka chuan ka boi ve rak raka kan ron hoang an ti hun vela chuan an ron ho ta hlek lo mai ka hoi ta maya anu fea ngura chu thlaphang zetin ron lang lol maya uzi ka tuitlak thumiron thil tamai ni chu ka wahan thlaphang tak em au pa ber le tui thiam ber ni si tuya tla chu amak ka ti khop mai atlak na hmuna chuan kan zuk kala ngura soidan chuan uzi ka chuan a kai za thaling chatani ome ti chuan kan pani chuan a thlang deuh fe tang chuan kan zong ta a kei chu ka lut ve ngam lova tui ka thiam vak lo shima ka om thleng ka daya mautloning ka lo hol kwal vela ka om na chu tuya khau lu tuk lova ma se aron phone na riau zel loya kanin chi arei to wangin a khur bau to nge a vau kam lama chhuah tuma ka in her lai tak chuan uzi ka ruang ngei mai chuan minun nam nul zuai hian ka ria ka thei angin ka tlan khala ngura chu ka au chul boka ti chuan kan pani chuan kan thian pa ruang chu kan muta hlau mai ani
alo mom rualin ara pum zongin keima chuna thok tlat mai kha a hre om ve ngot mai ma ni to ka patling in ti theu kan ni a lo nei lo tia in chal ve thin kan ni a hemi tum hi chuan keima chuan lo ka nei ti ka chiang e me mani kan thian dun chuan ti dan tur kan rela ngura hi ke aina sa tha a chakpo chak zo ka ani chuan khuwa ka han zual kawanga nangmain lo om mai ta che inga mem min ti a inga mem ati kherawang chuan ngam te re nge a han kal ro ka ti lo thei lo wa akal ta ni helai hun hi ka hun ton to a chuan rei kala ti berani o me uzi ka ruang chu ma pon thua chuan kang khu a abula chuan ka thu taran maya lui luang rikara chuan na tua tre rong thom le phun sep ni om tak te achang chuan mei eng chin le chin lova phele voi mu tur te hi om fo maya achang le uzi ka nuiri chia hi buk chak loka chuan ari le hok ka ria ka thla phang e me ma khuami te chu anon thleng har ka ti to khop mai nakina chuan kan buk pia thingzar chu voile khataron tliak rop maya thla chu nei laka thlok rang khopang chumi nu loka chuan khuami te chu non thlenga kan thian pa uzi ka ruang chu langa dainan zon hota ni chu ke phei chu ka kal hei thei mi lo kan venga mi sang te ton hi ka ton angin kan soi mi ange zan khat chu khuwa thiang boka kholaya kan zai kal ruwa hloma kan zai tuilai tak chuan puthana te arina tang chuan te thom kan theta thut mai chu o chu kan hria than to nge yani kan ding rual thot maya kan jinga no pang berlal ne chuan a lau bi ka a mel te chu adang ngal sop in a hriat te thom chu re le ngal maya ke ni pon ngai kan o le tep to tia chuan a ma ai ra pum le ring treng tak chuan a ron ti le ta a thok le khata kan tlan ta thut maya kong sira thing khon chu ka su thoi thuak nge lal ne chu trap tro to mai thom po kan hlat tel tela kan tlan zela ma se te thom chuan miron tlat mai koi po kan na tlan liam man lo aron nai zela miron le pel zuaya kan nao phei chu tlu top mai nia miron pel nu lok chuan thom chu re ve tamaka lal ne chu kan kaya a khur dera thlaphang tak chuan alaya kaltum ru thevin kan kalta a chuti lai chuan khothiang kuk chu chhumina ron luat tana chhum chu ale hian a let buta khopuiri kal ruaka thlina fuina thole huk bok tuipo kan nakal lo tia lal ne chuan sole ati phut maya kan malama chuan uzi ka thla chu konglai taka chuan lo dinga kan mu dan chuan a che hlo ka ria kan ding ta thap maya malam pan ngam kan om to lo uzi ka thla chuan alu chu a thle ton buka a thlerang tuala chuti rual chuan a ban ding lam chu vai kual chiama a kut bor chu kan lama ron thlok pheita kan ma loka chuan a tlata dop maya a che trial le ngal miwa han rap ber tak chuta chu kut bung lama chuan a ron pheita chuta ke ni ho chu chengam po kanom to lo kan mai kan hupa kan kut kara tang chuan kan bi farmai ni chu uzi ka thla chuan a lu chu la thle buk reng thova a thlerang tiala miron nai tial bok kut bung bularon thlen rual chuan a ding chota engemaw hian miron per chuai maya thilrim thang zet kan hrezui chuta uzi ka ke bula chuan a lu chu ron tla thum dupa toite ron luma atung zong chuan kan lam hoina ding ta chota lal ne chu tre thota keini po kan tre chuak vek boka tap ti rak ti chuan kan rita hlut maya kan thoma chuan in hnai ber pukhu mate in atlangwa leng po chu torchlight nen chuan anon chuaka enge ni ta ti pa chuan anon chhun kwal pupa lo tlan ru kan ti a chuti lai chuan kut bung chu uzi ka lu chuan a choi kang ta vu maya chuk zong chuan a thlok eng zuaya tlangwal ho po chuan til thlok chun mu ve nge ni ome anon thlena kan melan mu chuan thisen kan lo kai nuai hloma makan ti ma pukhu ma ina chuan min lu puya kan ina min thla le diat ani uzi ka thla kha a bolai om reng tu man kan humi lo ni chu he thu hian khuwa thang chuak rang khop mai
kan uzi ka thla chuan fan lo rampo nei to lo kan chhuah chuan ti dang eng maling lo abik takin zana hian a chena thei khop mai ma se thla ni lem lo thla sang bola kan bol tak po eng moza to mang ti chu arin hlel om lo tleirol pathum chakai chit thil to nero pho chopani lo ti ka chiang khop mai ka to nang bokin ka soile mayange ngai thatu ta na hriat thiam ol jok nan chun lama tanga tum to kan ni wangin kan kho che vela lui cheng che ber pol thlan mual lui chu a chak aile na wangin chit turin kan in buat saya bu kempo kan king than hem fu mai ma taka kan kala luimong ala thei ang ber thlen man chu kan tuma kan phur tak zet thlan mual lui hi kumtin kan chit ve ji ani kan lakal thui lutuk man lowang tia chuan nual tu man kan lo king lova ano pang ber kani wangin le kan ina hai ber boka wang chuan keima chu nual la tur chuan ka let le ta a lui kan thlen chuan chakai chaw kan the thlata char chara khuwa chuan minon thim nan don tamaya lui kamrem chang la ya chuan nga thim chu kan tum ta a me kan chema chaw kan ei sok soka kan chit tran ta a kan rin ain chakai lo tama a phur po kan phur khop mai he thlan mual lui hi a cheng chia in leng kir tam em maya pial tle pom nuala ai iphi kanin ken chok tel thina ka kuzung puya chakai lian tokin che wangin a thi zoi zoya chu wangin kaman ngam to lowa ai ip chu ka keng ta a ai ip keng tu chuan me cher mau bati chu kan keng lo zelani pial tle pa chuan kan thian pa boya chu a tlenga a bati ken chu voke ta lau maya bati chunga khon wa tui chu bozo ta veka bati tha pakhat chau kan nei ta a akal chak thei tamia lo mai akha tok chuan kanin mo chiat tran ta a luidung po chu kan zo top trep to li top ber chi om to chulia chuan chakai palin lo om le a lal zuala man mo lutuk chuan waw kama mong zung ron kwal chu pala chulia chuan kan bati nei chun nen chuan awa in chia le ta ni chu kan bati ke chau chu kan eng nei ani tamai chula chu atuya om lo wang chuan al tha thei to hlek lo le ngal ti chuan phun nang chung chuan gangkal ta nak naka kan ri chho nak naka koi ni vel chau kan la kalang tia chuan kan bati nei chun chu a thi le ta thingmun ngodur lutuk noi om kan ni a me cher dang chu siam dan kong kan shelova na thelom mang ang po chu a nong chu hloma al ngai na om thlot lo kan thei ang chuan gangkala kala sot lo khop mai enge mo chen gangkal nu chuan thlan mual chu kan chuang chuak ta hlol maya a eng uau hian a hriat kan han chol ta wanga chutia kan chol lai chuan lung thil hian kan chak thlan lung phe na tang chuan minun vum ta mai ni chu lal zuala chu khur lok maya a thom no chi hu wang khan vota ti nen a tang ruala ning chu kan in ti pa a kan vom let ve ta chiam maya are ta vunga kan nui dar lai chuan aron vom le ta era kan hoi rual thot hlom chuta thlan lung phe na tang chuan palian pui mai hi aron ding lor ta zu mai ni chu kan tre rual thota ka mul thi ding ur mai khuwa tang chuan kan lam hoi ni om tak hian ui pui ron bau zoi le ngal chuta na thel ka hai khoma hal al katuma ma se lal zuala chuan kan no al chu atlu puina khana hu tel veka angai na om talo kan mit chu kan nuaya ma se kan thil mu chu ngai renga chuti lai chuan na thel hi thli thosi lo hian aron tlata ur maya ruamal lian tak aron tla phuar bok chuta lal zuala chu ron ding luaya kala ron rota keini po chuan kan du tlanga kan kal le tan ta a thlan mual top thlan lung nung ber kan thleng tep to kan ma tak chuan ni china kan mu kha kan nomna tanga hlam thum vela chuan aron ding le to mai ni chu kan lam chu ron hoya miron chet khum ta chiam maya nakina chuan uji kanui riang chi hian ron nui war mai anui dan la chu ara pom theyang ber hi ni ringot mai nakina chuan thlan lung to ber chu uji ka chuan khabe oi du chung chuan apan ta nu a thlan lunga thlen rual chuan kan lam lo hoi chung chuan a top nan ti ni om tak hian a che theyang berin ni ron chet khum le ta a kan rak le duala a bolai po kan hriat lo lai chuan uji ka chu
kan hmu tamia lo mai ani lau thong tak chuan khua chu kan in dap thleng ve taro ya kan lom viau na in kan chak ai man po chu kei chuan ka ingam to lo ka hlau vel vek ani ber mai uji ka thla chuan ate ber tanga lian ber thleng hian min tiral tri ni bera pau patak tak po lawin ang kim ki choi choi fo thin tuna karon soi tur po hi kan venga paron pol tak dot soi ngai lo wakan ngai ani keima ton ang karon soi le mai ange ji ka thla hi mu pon tam to hle a ke ngei pon voi duai lo chu ka lo mu in a thom phei chu ka hrenual mai thingzai turin bung lui kama ria kan tuma ka thian pa hi kho chak lam mi ni a chewa kan ti mai thin kalkonga che pathang le sa dal te kang kam pa wangin buk chu thim hula kan thleng ve troka tuyom sa chu kan paya mei ka chem chung chuan chewa chuan tuya lo juk choya khopuya rikal rui ruya kan pia muala chuan thli thovuk vuk bok kan bukero alaron thleng lova ruwa mualiam hi akha tokin ron rile hum bok kamei chemla chu alkai theilok lova mitui tla phungin ka chema khodang po ka hoi man lo a ala athile deuh duk thin chutia ka boilai chuan chewa chu tholop hlop phian ron thlenga aman mo bokaniang ake kortlang te chu ale lam chuan a khup thleng hian aron paltet phung maya atong chu lok lo wang chuan kan en khera chewa mel chu makti mel tak hian alo ming phar wow mai ka biak mol ta ka chuan ngai ron ole thuaya nakina chuan aron tong chuak ta a tui khur ka juk thlen khan tui don lo chia ta wangin adang ka siama ka tui do khat tep to ti chuan room ri tua le thori deuh hul hi ka ria a ka hlau ta tlata ka hoi vela engma ka hmubok si lo ka tui do pok nga khat man lo man mo to king karon tlan ho a ka hnunga miron zui tlating ka hrele ngal meizial juk pa chuan kan ti hluta ji ka thla sang lu tuk mai hi engwange niang ti te kan soya ji ka nupui hian ngai zonga ne niang te kan ti thul chutia kan tong bor lai chuan kan bu ko ta thing tuai chu a maina rong kur ta pup maya kan pani chuan maktin kan in reng tong po kan tum lo chutia kan in reng lai chuan thing tuai chu a in per ngil le au maya alan dan chuan thing tuai le ra chuan palian to khilon ta se thing tuai chuan do lovin kur ta se thing tuai le rami chu le a lo far thale ta se chu ang bering ka ria anu loka chu thing tuai chu abulatanga soi vak an omang mai hian anging le ta chiam maya ala thim chi lo boka kan pani chuan kan va fia ve a engma kan hulo a ho e mai kan tia chok anei santa a thom po engma kan rezom to lo ruat tlem in atla phiara muti tui tok vela niang mutna kan siama mupa chuan kan tonga kan lamu hi lo tia chuan kan thingzai turom na lama chuan thom om tlating ka ria chewa chu ka va khewa ani pon lo hre ve a reivak lo kan ngai chan nu chuan thom chu ron om le a chewa chu han fia puya ka soma khua thim to wangin alo ngam lo na sa chu lo ni a keima chuan fia tur chuan ka han kala adik che chuan ke pon nuam ka ti bik lo bu ko ta tang chuan ka lai chuan ka han chun kwal vaka ka o ka thian vak bok kan thingzai na mun tak khi bu ka tang chuan alang theilo chiat chi a ma se thom hlek chu hriat viau zelani thingtum kan zai phelle lam chu kan zai zo to a ale lam zai tumariak lut kan ni ji ka ruangan zon ho khan helai hmuna hian an chol puya anu pui khan a mela mu du tlata wangin an cholani o me chuta kan thingzai na mun tak lan theina tang chuan ka torchlight chuan ka va e na thingphel chunga chuan ji ka ngei mai chu alu le mai vel chu ka du to lo ti ni om tak khian alo tau chor mai ni chu a tau zong chuan a thisen chu per sok bok ka in tarenga mirap khop mai asam chu tlem te ni a chang chuan a ha te chu a se rile rot bok chuta voi le khata kalamaron hoi thut mai chu ka phuna sa te a mai chu thisenina khat vek to a ama la chu a thori tua bok chuta kalampan chuan rong kal ta bo mai ni chu arang in buka chuan ka tlan lu ta
ka thlen rual deuh thaw chuan kan buk chu ron bawh thlu ka tum aniang tih tur hian a ron hing taloi mai boka buk chunga lo mumeng kar chewa pawh chu rak thot nge a kei pawh chu ka sarak hlut bok karil ru chuan ka tong trai mol mola ti chuan thla chuan min kian san ta ning ka hria kan muta bor bora engma thok lovin atuka chopo e lovin kan ho tawang wang ringot mai ani tuna karon soile tur hi khotlanga hroi tu ena kan en puchana soyani a dan pa nga in ka ton ang karon soile mai don ani uji ka thla hi a shan ve em tak tak awangin lola maria kho po thla man ria kho thina hemi kum hian fa wanga ro tu tam e ma puchana hovin ari te chu puchana thla ma chuan an ria kho ta a atia lom khatia lo lama sekrek khoile thangkam pa a zanni lek riak tura kan kal kha kari pa pukula le denga tenen kan ni a zan lama kan thla maria kho turing kan soi veka mani na tul theu thokin mani lo lama a sang thevin kan kal dara keipo kan bu him don le don lo en kualin lova chuan kan kal kual ma sa thuaka chutia ka kal kual lai chuan engemaw hian min thlir tlating ka hria a ma se kan hoi vak vak pon engma ka hmulo nakina chuan kan lo chu ka fang chuak thokhat ta a nuam lo ti ruk na ka nei tlat maya enge chan ka hre si lo wawa thangkam tura ka lut po chu ka pe lo nu no khop mai thang chu ka kam tamol mola ka kam ve nual ta khuapon thima tum to keipon ka kam zo trep tia chuan kan lo lama tang chuan ka lampan chuan ron risul sul maya sangalanon chuak ria ka ngai mana ma se ron thlen tak tak om ta si lova ka hril hai ang reng khop mai makkati mem chu ka thangkam lai po chuan min thlir tu oma hriat na ka nei tlat chu ni ka thangkam chu ka zo trep to ma se ka tha tho to lo a ok chuang lowang ti pa chuan ka kam zo pe ta lova wawa tanga ka chuak chu kan thlo lai thing lian fu kan ro thlak na chor no tang chuan zong lian pui mai hian min lo thli reng maya silaya kap turang deuh ten ngoi reng chuan kan tin vela a che du mi lo anuwa chuan kan thlam lampan chuan ka pheita a zong mai ma ni se keima ringot min ena wang chuan anuam lo ve du riau thlam lam ka pan pa chuan kan le hoi thina a omna tang chuan a taksa hertel si lo hian alu chau chuan min la ron en ta fo maya silai king kan om si lova lunga vom pha kan ni bok si lo nakina chuan ka thian te pon lo ho ta boka ka thian te chu ka hril sok soka denga chuan fia chak ta tlat maya pukula chu thlam kan nga tira kan pani chuan fia tur chuan kan chuak ta a ro sur si lo hian khopui rikal ruak ka thlina fu hian a thafur fur bok zong chu kan la ngei mai ma se zong wa ang ta lo ve ji ka ti chiang ngoi mai chu kan lam hoi chuan a ron then ta thu mai ni chu tlai viau to ma se ji ka mel chu hai chi ni lo hrim denga chuan thingbung le tlang hian a vom vak vaka a chang chuan a hrok vak boka ti chuan thlama phei ka rot ta a kan phei ma chuan kan hoilet le khera khabe woi nuang hian min la ron thlir dau mai ni chu thlam chu kan pan san ta a thlam ko ta tang kan han thlir le chuan alo om le to lo chau kan eya meilum ai pa chuan kan thil mu chu denga nen chuan kan soi ta bora pukula chu lo la mumenga kan ti chu ron zom ve le bo thin nakina chuan ro mala ron tla phuara nitlak na zona chuan chum lo chat lo hian ko la phezur zur bok ji ka omna thingkunga chuan abula tanga le thlengin dumde hin om sup maya nakina chuan kan thlam chak lambang chu aron thai ri kok mai kan phu chiang dun khop mai chuta anu dewa chuan kan lampan aron phun bulbul hi kan hrele ngala denga chu pona wa chuaka awa in rho sata vaka ramhuai chu chowa anui lui vak bok chuta nichina zong omna thingkung chu tliak ri sok ang mai hian a ri soka kan lampan hian aron ri phei suau bok chuta denga chu ek thota ron lu tum hal ni om tak hian lu ka chu ri thapa kongka bianga chuan denga kut chu ron langa kei chu ka thowata denga chu ka ngai vena kan thoma pukula po chu ron tho ve bok denga ka han en chiang chu akelama chuan pot tu ne niang atang e me ma
kei chuan ka ko mol mola pukula chuan alo thlamuan mol mol bok thlaphang o tak hian denga chuan ka tlom don lo ram hoi mai laka ati tham chiaka abana kai lui kan tuma ma se keini pani po chuan ngang kai lu zo tamia lo aban le lama chuan kan pota amak lutuk denga ke chuan le dek mi lo akang renga ma se polu chu har ngang mai denga chu saraka keini po chu kan rile lu maya nakina chuan a pottu chuan a thla ta niang thlam chunga chuan kan pathum chuan kan tlulu roi maya denga mel kan an in chiang chu alo mingrang na samai thlam kila kan thut tira meika tua don lai chuan thlam kota ji ngal bul chu ari no le chok thina pukula nen chuan bang ong atang chuan kan bi ta a ji ka chuan ji ngal bul chu thinrim mel deuh hian alo vo chor mai chu ni in kan thli reng lai chuan thlama chuan a ron lon ta thlam kong khar chu ron kewa khabe oi nuang chuan a ron da ka ngun em min en kim vek nu chuan thlo lai thingkung lam chu min pan san le ta ni ma se chu min nu chuan thomeng ma kan hre zui ta lo he thingkung hi lo wa lai khan ji ka hian a ro thla ti kan hre chuak le nu no a atu ka chuan kan ho tanal nalani Atop ta